Khami a bialnu a va pan kha a chanchin te in hre zui em? Umm hre zui e. A amah pawh la tap ve rawih rawih reng a maw? Inneih hian tum lutuk a, an chhungte pawn an hre pawh vek tho, keini pawh kan inhre pawh vek tho ta. Hetia amah leh keimahni a chhungte kan inhre pawh ang chiah hian a hmeichhe lam chhungte pawh hian an hre pawh vek tho a maw? Inneih hial te pawh puitlin hial kan duh thu te pawh an hre vek tho anmahni pawn maw? Tul chuan ruk pawh pawi ti lo, ruk loh pawh pawi ti lo. Mara chu inneih hrim hrim erawh chuan tuma keiin inneih tir pawh kan duh hrim hrim bawk a. Chhungkua te pawh lo inhre pawh vek tawh in ni a, a hmeichhia te pawh a lainatawm hle mai a. Vantawng Official Channel thirtu zawng zawng te vawiin June ni ruk zirtawp ni kum 2025 hian duhsakna chibai kan buk chauh a, nimin piah nilai ni tlai Darli bawr vel khan vanduai thlak takin RVL Remruat Fela chu leite daiah bike a che sualin a boral a, he mi chungchang hi kan channel ah pawh kan dah a, leite VCP kan kawmna leite khawtlang ten a thei tawp chhuah a an lo buaipui dan te. Tichuan kan channel comments lamah hian vanduai thlak taka boral ta RVL Remruat Fela hi Sangaua a nupui tawng mawi lo ni lo sela nupui ru tura a kal ni te pawhin kan lo hria a comments lama a lan danin chutiang anga kal chu vanduaina hi a tawk ta a ni a, a lainat awm kan ti tak meuh meuh a, hetiang anga hmun hla tak mai Saitual atanga Sangau lam hmangaihna avanga pan vang vanga vanduaina tawk ta a ni tih kan hriat hian a chanchin chiang leh zual zawka hre turin tunah hian an unau zinga naupang ber Pu RK Lalawmpuia Saitual kan be dawn a ni. Pu Awm Chibai le. Aw, chibai le. Ka kan han sawi nual tawh a, khatiang ang kha chanchin lungchhiat thlak tak mai a ni tih kha i u chungchanga kha kan han hria a, pawi kan ti pui tak meuh meuh chauh a, van duaina tawh dana kha mihring inhmangaihna nupa insiam tum boruak te pawh kha niin kan lo hria a, khalaia kha i u chanchina sawi awm chin in han hriatpui chin ang te thil thlen dan leh khatiang anga kha kimchang deuh hlekin khawngaihin min hrilh thei em? Aw a nia, ka u hi an zin dawn ang khan hei kan han hriat leh thiante leh midang pawn min han fiamna leh an han sawina ah hian nupui ru turin lo zuk zin a ni maw te hi min han tia maw? Kha kha keini ah chuan ru tur a zin a ni lem lo a, Marawh chu fiamthu erawh chuan a ruk pawh a rawn ru mai thei. Te chu tia fiamthu te chuan tikhan infiam bawrh bawrh hi kan ni ta. Second hand zuar thin te tana thuam awm. Kan thawmhnaw chi hrang hrang te hi wholesale vekin kan pe a, piece 30, piece 50 leh piece 100 te hi wholesale in kan pe chhuak chur chur e. Hei mai bakah hian mipa underpant, hmeichhe underpant leh kawr hnuai mawza thlengin Wholesale in kan pep thei vek a, kan thawmhnaw te hi Mizoram chhung chauh ni lo ram pawn hmun hrang hrangah pawh kan thawn chhuak mek zel e. Kan thawmhnaw saw lai leh kan thawmhnaw saw lem loh mutbu doormat thlengin a bel a pek chhuah tur kan nei a. Heng kan thawmhnaw chi hrang hrang te hi tlawm takin kan pe chhuak chur chur e. Winter season rawn thleng turah hian thawmhnaw tha tak tak in tan kan rawn chhawp chhuak leh dawn a. Heng a hnuai link kan dah te hian rawn join theih reng e. Tiangah khanin a zin chhan ber erawh chu chu a ngaihzawng chu ni ber a zin chhan a kha chu maw? Chu chu khami rawn kir leh han che sual ta kha an deuh ber mai. Kha laia kha puam van duai thlak takin nikum lamah i pa te paw'n a boral san tawh cheu niin kan lo hria a, kha kha a dik. Nia zu nikum zu ni 24 khan ka pa hian min awm lo san a maw? A ni chu. Tichuan, tuna inchhungkaw dinhmun tlangpui ang te sawi te a rem em? Aw, a rem e. Chu ka pan min han awm loh san a, i keini kei hi ka nupui fanau te nen ka nu nen chuan ka nu hian tian mi hian a dampui ve a maw? Chuan ka nupui kan nu nen Ka fate pali nen chuan ka u hi i han sawi tlang ta law law ta ilang nupui neia inhrang te pawh chang tawh a ni ta. Chu chu i Aizawl lamah te in ten luah ve tikhan. Mara chu vanduai thlak tak mai khanin an rawn in ti tau rau ve an rawn then ve a, chuan a fate pahnih kha an nun a hruai a, a ni a kawr lam a. Chuan kei khan hun rei tak Aizawlah khan an awm leh a, chumi hnuah inpui lamah rawn kir leh in ten kan khawsa ho ta maw. Chuan ih a nupui a chu hman deuh khan vanduai thlak tak tak mai in mi kha boral san a maw. Chuan a inthen tawh hnu chu nih chu. Chuan keimahni chhungkua ah chuan chu ka fate pali leh kan nu leh ka nu leh ka u chu kan nih chu awmzia chu maw. Umm. A nih chu in vanduaina a thuah hnih hle mai a tiraw. Ni e. I u boral ta remruat fela pawh kha ni e, a nupui then tak te khatiang khan a fa neihna fa pahnih lai mai nei an ni a, a lo inthen tawh pawh ni se a tuarna em em dawn a, chutih rualin i pa nikum lawkah an boral leh bawk a ni a, tunah hei i u In han sun chhun zawm leh a ni a, keini kan channel pawhin thinlung takin kan lainat tak meuh meuh cheu tih kha kan han sawi duh a. Tichuan i u boral chungchang kan channel a kan dah khan tlemin a famkim lo deuh va, engtin nge in lo hriat dan leh in va buaipui zui dan te, in invui liam hun ang chi te kha khawngaihin min han hrilh leh thei em? Nia, a thui deuh hlek dawn a, i Khami ni zun ni li kha maw? Ni lai ni ni maw? Kha khan kei chu i ka hnathawk hawng tawh kha inbual faiin ka thiante inah ka leng a maw? Ka thianpa nen ka inkawm a, Puia ka thianpa nen. Khatia ka inkawm lai khan phone call ka dawng a, phone number lawng atangin tichuan i Nge pu awm ai ni em, Saitual khuai ni em min rawn tia, aw ni e ka lo ti, eng thil nge ni ta a ka lo tia, a hei vanduai thlak tak maiin bike chu sual kan hmu hlauh mai a, bike number te hi i hriat zawng a ni nge maw, hei a diary ah hianin i hming lei phone number lo inziak atang chuan kan rawn chhui zui thei a ma awm a, a intia hei i phone number a inziak a tia, ka u hianin lehkhabu te a a phone thil Eng eng emaw hriat chhuah eng emaw han ziah leh phone number chhin se pei em em a maw? Chuan phone hi chu a nei ve reng tho a, neih chu mahse hemi tum hian a phone a tih chhiat lai tak a nia thung a na. Chu chu a ni ta, phone nei ve tho mahse thil ziah peih chi hi nia maw? Chu chu a khatia diary-a lo ziak hlauh a kha police te pawh khan mi rawn zawn chhuah nan rawn hman theih phah ta a nih chu awmzia chu. Chuan hei bike number hi an rawn tia an rawn sawi a, e khai kan bike a nih chu ka lo tia. Chuan ih thil awmzia an sawi ta a, enge amah a khalh tu an le ka lo tia. E hei in vanduai a ni, vanduai thlak tak maiin a boral palh hlauh mai an rawn tia maw. Chuanin E nih tak chu mawle ka tia ka thianpa pawh chu kan hrilh nghal a kan chanchin a chu chuan kan inah ka tlan hawng a e khai hmanhmawh deuh a chaw ei kan ngai hei chaw ei vat vat ila nakinah khawtlang kan pun buai chuanin chaw kan ei thei tawh lo ang ka tia chaw kan ei nghal zung zung a tikhan ih kan sawi thawmah thenawm khawveng te an rawn pung khawm nghal bawk a tikhan khawtlangin kan buai ta luai luai deuh ber a nih chu. Veng chhung nula tlangval rawn pung khawm bawk a tikhan kan in kan sing sa zui nghal rum rum mai maw. Chuan ih tikhan kan uaima hruaitu te nen tikhan zan lam an rawn ni chho tawh ah khan ruang lak dan tur te kan rel a tikhan kan uaima hruaitu te khan min rel fei fel pui vek a kei chu a min rawn lo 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 rawh u. Ka a vekin ka hria ka tia maw? Tikhan rawn tlak ka awm lo, ka a vek ka tia. Tikhan i rilru mumal ka pu thei lo maw? Chuan kan bialtu Pu Nitea, min bialtu hi mla hi kan minister hi i an lo zuk be pawhin a hei kan boruak chutiang khatiang chu nia kan tia. An in e khai lo lungngai re re suhse theih tawpin kan tang dawn nia. A lo ti ve bawk a, thlamuan thlak duh khawp mai maw? A ni dawn lutuk. Chuanin chumi hnu chuan han kai tawi la i Saitual atangin sumo kan hmang a maw? Kan bialtu mla chuanin ambulance a rawn tir a, Aizawl atangin rawn tlan chho a, Seling-ah ka innghak a. Tichuan kan kal phei a, Serchhip piah lamah sawn chuan kawng hi a nuam viau tho rualin. Leimin a tam a, kan tlan chak thei lo bakah chhum kha a zing ropui lutuk a, chu kan tlan phei pah te pawn ka thianpa nichin a ka sawipui a ka tih kha kha khan mi rawn ho tel thei bawk a, kan uaima hruaitute thenkhat nen kan thian tha thenkhat te nen khan kan kal a. Kawng chhak leh kawng thlang te kan inrin siak a, tikhawp chuan cheu chhum a zing nasa maw? Aw. Ih, light ina, motor light ina a chhun hlam hnih khat bak chu a lang hlei thei lo marawh chu kawngpuiah khanin reflector an dah avang khan a tlan theih phian tho a, mahse kan tlan chak ngam lo hrim hrim a maw? Chu chu kan va kal dan chu nia dar Saitual atangin dar riatah kan chhuak a, leite kan thlen tak kha chu dar hnih leh chuan ve a leite han ti mai ila ih a leite thlen hma lawka che sual a nih avang khan a che sual hnu hma kha thlalak te kan lo hmu tawh a, helai hi nia nga kan tia kan han ding a chuan leite ah kan va thleng phei a, khan uaime lamin min lo hmuak a maw? Chu chu kan va elo dan, kan va in lam dan chun deuh mai. Umm. Khalai kha postmortem te kha saw lamah khan in ti nghal em ni? Aw. Chutah chuanin i chu police an police pa kha mi rawn phone tu kha tunge a hming a hming kha chu pu awm te a nia a nihna tak kha ka hre ta lo a. Pa fel deuh mai hi a lo nia maw? A theih tawpin kan chang anga Saitual lama in inhawn chhoh hma dan ka ngaihtuah pui ang che u. A tia amah kha a inhuam lutuk a, hei pa fel deuh mai hi a lo nia. Chuan marawh chu a hnuah khan kan han thil kan han hriat chho a, tin ih amah te nen kan han inbiak rawn chho leh ah khan a hei Dan te kan han thlir kan han thlir bakah kan pu te lam atangin ih hei hi chu kan area a postmortem tur a lo ni tlat mai a, ih min hrethiam ulangin a rawn tia maw a zahawm duh khawp mai a amah pawh kha ih hei hi dan kan lo hre lem lo a, hetianga accident tawka thihna hial te lo thlen hi chuan an tawhna hmun area a district Kap mai ah khan postmortem tur hi a lo nia. Kha kan lo hre ve lem lo a keini chuan khang te kha an sawi a, e lo nih tak chu kan tia maw? Chuan doctor in dar khua a ti an tia leite atanga kan kir leh khan dar thum leh minute 15 vel bawr nia ngah chuan khua te kan nghak var damdawiin kawtah kan awm a, tikhan dar dar kua chu kan nghak ta ngat ngat a. Hetlam Saitual lam han ngaihtuah chuan hawn kan rilru chuan kan hmanhmawh khawp mai a, chuan khulai hnahchhiala yma hruaitute kan te nen sub headquarter hruaitute ho te nen inbirawnin doctor te leh staff te hi biai langin hma deuh min postmortem sak turin i dil ngawt mai teh ang u kan tia. Chuan khulai hnahchhiala yma hruaitute ho lah An lo fel a min pui kan mamawh leh kan tul apiangah khan thil min tihsak zung zung nghal zel a maw? A lawmawm khawp mai a chuan kan han dil ta marawh chu doctor khan lo indaih lo ve lutuk a, doctor indaih lohna avang khan kan dilna kha an ngaih pawimawh loh vang ni loin anmahni indaih lohna avang zawk khan a lo theih rih lo a maw? Chu chu dar kua an hun fix kha nia, dar kua ah chuan post mortem chu ni ta tikhan chuan dar dar kua leh chuan vel an rawn zo a, a fel hret tawh mai thei ka chiang ta chiah lo a, chuan dar dar sawm la ri lo deuh tih khan Saitual panin hnahchel tang chuan kan chhuak leh ta maw? Chuan Pathian zarah chuan lohna nei lem loin nimin kha ni tawh a, chuan kan tlan tuang thei a, chuan Saitual kan thlen tak khan ih dar hnih leh chanve vel bawr a dar hnih leh chanve vel a ri lo hret zawk tiang kha a ni ta maw? Umm, nimin la la vui liam nghal kha niang a ti raw? Aw, aw, chu chu niminah khan kan thlen hnu khan in lamah te pawh a ruang awm lo rel tu kha a tha lo e an tia kan uaima hruaitu te khan an fak awm khawp mai a mi an hrethiam zel a maw chuan tlai lamah tlaiah khan kan in vuina hun ser te kha chu kan hmang chho ta a chuan tikhan kan inthlah liam ta kha nia maw. A nih chu kha report a fel fai khawp mai a khalai kha a tir lamah khan ni e i bulah nangni bulah kha chuan kan sawi tawh ang khan A, nupui te pawh kan rawn hawn mai thei nia tia fiamthu a inthlah mai kha in ni ta te rawh marawh chu a rilru tak kha chuan khang te kha a tum ni khan an lang a. Eng pawh ni sela in vanduaina tawh thinlung takin kan tawrhpui tak meuh meuh cheu a. A laia kha ni e han inzawh zui lutuk nuam chiah pawh a ni lo a, inchhan theih loh pawn pawi lo ta sela. Ami a bialnu a va pan kha a chanchin te inhre zui em? Umm hre zui e. Sawi mawi lo a nih chu a sawi loh ni se lama erawh chu khalaia in in biak pawh dan vel eng emaw laia kha report han sawi awm chi te awm em? Umm a umm kan in be zui reng a maw? Umm. Hei tun thlengin kan la in be reng tho a, a amah pawh la tap ve rawih rawih reng a maw? Chuan i han kir leh lawk ila lawk a na nichina enge ruk tum leh tum lo tih vel lai tak kha sawi fiah leh lawk tha ka tia. Inneih hian tum lutuk a maw? I an chhungte pawn an hre pawh vek tho, keini pawh kan inhre pawh vek tho ta. Hetia amah leh keimahni a chhungte kan inhre pawh ang chiah hian a hmeichhe lam chhungte pawh hian an hre pawh vek tho a maw? Inneih hial te pawh puitlin hial kan duh thu te pawh an hre vek tho anmahni pawn maw? Khatianga inhria ania i ruk ruk tum ngawr ngawr kal kha chu a ni lem lo a, marawh chu a tul chuan ruk pawh pawi ti lo, ruk loh pawh pawi ti lo. Marawh chu inneih hrim hrim erawh chu an tum a, keiin inneih tir pawh kan duh hrim hrim bawk a. Tianga inpawh tak tawh kan nia maw? Chu chu a hmeichhe lam nen pawh a chhungte pawh inbe vel mai mai tawh kan nia. Chu chu kan boruak chu ania hei inneih ngei tir tum an anmahni pawh inneih tum lutuk tawh chhungte pawhin a hria inhriat pawh vek tawh kan nih chu awmzia chu. Inruk kher pawh a ngai lo a inneih pawh theih ania tin I a a zin khan kan kan in phone reng tho a keini pawh chu a phone kha a ti chhe palh a khuta zuk kalna lamah chu a bialnu sim card kha a bialnu phone ah a vuah ve ta mai a maw chu chu a vuah ve ta mai kha kan in be reng tho a amah nen pawh a ti khawpin kan in hriat pawh a chhungten ka duh lo che an ti che pawh a ni lo a ruk kher a tul lo ruk loh pawn a neih theih Rawn ru rawn ru reng reng suh. I duh chuan palai kan kal ang a. Palai kal hran pawh kha a ngai kher a mi. Nangmah rawn palai nghal a ni mai lawm te ka intifiam bawrh bawrh a maw? Tiang kha a nia rawn ru reng reng suh te pawh ka tia kei pawh tin keimah ina khatiang a ka tih vanga rawn ru lo te pawh kha niin ka hria. Rawn inhawn chhoh te pawh kha an sawi deuh rum rum hman a, i duh phawt chuanin kan nei ang. I amah a hmeichhia pawn a duh che a, a chhungte pawn an ti hian engmah harsatna an siam lo cheu a, keini pawhin harsatna kan siam lo cheu a, chuvang chuanin tiang na na te hi chu i inruk hi inneihna a ni lo, rawn rul lem lo la hmingchhiat thlak mai mai. Pangai takin palai a intir theih te pawh ka tia maw kei pawn. Tiang vel chu kan inbiak dan te pawh a nia. Chu chu a rawn hawn chho a rei vak lo a nupui neih tum chu ni hrim hrim a nih chu awmzia chu. Aw a ni a nia. A chiang ta hle mai khati ka chuang kha. Kei kawng leh lamah chhungkua te pawh lo inhre pawh vek tawh in ni a. A hmeichhia te pawh a lainatawm hle mai a. Umm. Eng pawh ni sela, mihring nunah hian kan thu lo em mai a tiraw? Ni e. Umm. Second hand zuar thin te tana thulawm awm. Kan thawmhnaw chi hrang hrang te hi wholesale vekin kan pe a, piece 30, piece 50 leh piece 100 te hi wholesale in kan pe chhuak chur chur e. Hei mai bakah hian mipa underpant, hmeichhe underpant leh kawr hnuai mawza thlengin wholesale in kan pe thei vek a. Kan thawmhnaw te hi Mizoram chhung chauh ni lo, ram pawn hmun hrang hrangah pawh kan thawn chhuak mek zel e. Kan thawmhnaw saw lai leh kan thawmhnaw saw lem loh mutbu doormat thlengin a bel a pek chhuah tur kan nei a. Heng kan thawmhnaw chi hrang hrang te hi tlawm takin kan pe chhuak chur chur e. Winter season rawn thleng turah hian thawmhnaw tha tak tak in tan ka rawn chhawp chhuak leh dawn a. Heng a hnuai link kan dah te hian rawn join theih reng e. Report felfai tha tak maiin min han pe a, sawi hmaih emaw a nih loh pawhin a hnukhar nana a han sawi duh hi la nei em? E, sawi duh hi ka ngah khawp mai em aw. Tih a ni tak ah chuan i kan vanduaina ah hian kan lawm a ni miah lo a, kan lawm miah lo a ni. Marawh chu kan vanduaina chungah lawmna erawh ka ngah thung a, i kan chanchin hria leh kan boruak hria reng rengin an rawn tlan khawm a tihan min pui sup sup kan intih fel thleng tin a ruang lak chungchangah Ni se kan Minister in, min bialtu Minister in ti han mi rawn buaipui a maw? Chuan kan uaima hruaituten min buaipui a tikhan tin kan han kal thla a, Hnahthial lam police te an fak awm ka tia maw? Engkim maiah min lo buaipuiin a biak an nuam em em mai a maw? Hnahthial lam police te pawh an fak awm ka tia lawmthu i anmahni bulah chuan a thiam lo tak chung chuan a ka pu kan lawm tuk ania kan han ti a, mahse lawmthu hei sawi fang deuh te pawh hi a ang tho a, mahse kan lawmzia te pawh hi lo hre hrim hrim sila chu ka duh khawp mai a, chu chu ania chuan i ka sawi lo theih lo a chu kan thlen thlakin lei te uaime te kha a mak ka tia maw? Uaime hruaitu pathum pali vel te chuan an lo thutpui ve anga kan inhlan mai turah kan ngai a maw? A lo ni lo a i An hall kha hall te chhe tak a ni miah lo a, tah khan khami khat vek khan nula tlangval an lo thu maw? A hnuaiah thingpui an lo lum mup mup bawk a, tikhan thingpui nen chhang nen min lo hmuak a maw? Kha kha a ropui hi ka tia leite yma te kha anmahni bulah kha chuanin hei keimah khan a hun lai khan ka sawi thiam lo, ka sawi hlei thei lo a, ka mama ka u lah i kuang chhunga mu reng mai kan hmuh khan ka rilru a mang vek a ti mai ang. Ka sawi tum ang hi ka sawi thiam lo a, sawi kim lo pawh kha ka ngah ang. Chu chu leite yma te inpekna leh an mi hmangaihna kha a mak ka ti a maw. A ropui hle mai te rawh a lai kha. An hriat ngai pawh ni miah lo, vawi an vawi khat hmuhna pawh a nia nga, kha ti tak mai a an lo menpui kha A, tlawmngaihna hi leite ah chauh hian chuan a awm lem lo ang chu maw te kan ti fiam thu a kan hawn hawn leh pawh khan i an tlawmngai ka ti lutuk a maw. Chu chu hei pangpar ni se thahnem deuh mai an lo dah a, puan an rawn tuam hnem bawk sia maw. An hmelhriat ngai pawh ni lo, an vawikhat hmuhna leh nghal khulai a zukte sual a thi Mikhual satliah ve mai mai ka ti tak mai a, an lo sawngbawl a, an lo buaipui kha ka lawm lutuk a maw? Chu chu a lawm thusawi fiah ngaihna ka hre vak chuang si lo a, mahni bulah pawh ka tia, ka tawngkam thiamna hian tlin sela chu ka lawmna ang hi ka sawi fiah thiam si lo a ka tia, tiang kha kan dinhmun a nia maw? A ni dawn lutuk tlat, lei te khawtlang an ti tha e, an fakawm tak meuh meuh. Chu chu hei mi pawi ka sawi lo turah ngai ila, Police lam danah hian hetiang hi chu enge ruang han tiang chhuak tur tiang ang hi chu Mock House ah hian kan dah mai anga duh leh an han ti a Police khan maw? Khatiang khan UMA in an tuam hlawm dawn tih an hre bik lo aniang. Hmarah chu leite lam UMA khan e hei kan phal lo zawng lo mai, a kuang pawh kan siam vak tawh an tia. An lo phal lo a maw? Police khan an sual vang leh an engemaw vang lam ni lovin i enge dan ah khan tuam khatiang in an tuam hlawm dawn tih an hriat loh vang zawk khan tiang khan an lo an ti ta mahse i leite lam chuanin e kan phal lo hei an khawdai a rawn che sual ania hei chu kan lo tuam hlawm ve ange an tia ti khan lo tuam hlawm a i Eng a sawi ang khan an hall khat thup hian yma hruaitute, nula tlangval leh VC te leh nu leh pa te ho kha an lo awm thup mai a maw? Khatiang em em a a hmel hriat ngai pawh an lo an lo menpui kha a mak hi ka ti lutuk a maw? An tlawmngaihna kha a ropui ka ti lutuk a. Chuan ka u a kha i a bike kha police station ah phurh chho a ngaih avang khan i enge Sumo ah khan kan hlan a ngai a maw? Khami hlang tura khan hlang tur khan kan han kir leh te pawh kha Hnahthial lamah in phur chho tawh tur kan nia, ka u pawh chu ambulance ah kan phur kan phur nghal a tikhan hawn pahin kir pahin bike kan hlang phei dawn nia kan tih kha tlangval thenkhat khanin lo va pui ulangin an tia e khaih a ngai lo zawng lo hei in lo tlaivar pui thap tawh a, in lo tlaivar pui tawh a, chuvang chuanin in hameng hah tawh kan phut lo cheu hei kan awm alawm mipa mipa the thaw sawm rual kan awm a, bike pakhat mai mai te chu kan hlang hmu fur hleinem kan tia a a har hleinem an tia chuan kan kal pawh khanin min rawn zui teuh a maw bike hlang tur ngawt pawn a a hlangtu hlan hei hlan hut hut theih pawh kha ni chuang si lo a. Tikhanin i anmahni vek khan kan tih ve phal lo khan rawn hlang leh vek a maw? Chu chu a mak ka ten tlawmngaihna kha ropui ka ti lutuk a va leite khua te kha a kha kha i enge lawmthu hi chu. Lawmthu hi a sawi lo thei lo a nih chu awmzia chu an tlawmngaihna ropui lutuk a. Tin, i sawlaiah police pakhat kha i Pu LB a an tia, ka pu kan ti mai a, tikhan kan koh kan ko a. I anmahni danah khan keimahni khatia mi lo awmpui tur ang kha khang kha danah a lo awm nge ni kan hre ve chiah lo a. I damdawiin kawtah khua kan nghah var a, dar kua kan nghah hun chhung zawng khan min awmpui ngar ngar a maw? Chuan keimah phei chuan nau ka nih vang khan e khai hrethiam rawh aw, thihna te hi zawng chu ta vek pawh a nia kan thih dan tura kan hre si lo a, i patling i nih kha te kha min tia a fel em em mai a chuan tikhan mi kha awmpui ngar ngar a maw? Chuan i dar kua kha a nih avang khan kan hawn chhoh len tur nen In rin a tram ang a tia, e tram lo ang hei a tram tlak leh serchhip ah te khan an lut chho ang a, kawng dung ah serchhip ah kher lo pawh inhnawh tuan a tam alawm kan tia. An in hotel a lo phone a lo order fel vek tawh hi lo nia chaw kha maw kan ei tur kha tikhan ama sum seng a mi tih sak vek khanin a lo mi tih kha a lo tum a, chuan Mara chu keimahni khan e ti khawpin kan tan a tha a, a zahthlak em mai, a man hi chu ka tum dawn a tia kan UMA President hianin ka pu pe reng na chu keiman ka tum ang a tia, a nin a ngai lo ka tum ang a tia tikhan a pe tu nih te khan in chu a maw? Chu chu enge a kan dinhmun laiah kan zu kal dana ka lawm thu a ni pakhat a, tin kan veng mi pek a lo awm hlauh a maw? Chulaiah hnahchel a lo awm kha a awm a, ani khan engkim ah khan min buaipui a, an inah ni se kan lut in tikhan kan chhuak a, thingpui kan lum a, tikhan kan chanchin a hriat atangin leite a lo va tlan phei a, tikhan min buaipui ngar ngar bawk a maw peka pawh chuan tiang chungchangah te khan kan chhiat tawh chungah lawmna hlir hian kan khat a ni ber zawk a kan chhiat tawh leh kan vanduaina kan lawm ni loin mi kan chhiat tawh chungah khan mite thatna zar kan zo nasa lutuk kha maw chu chu tin hnahthel police ho hrim hrim te pawh kha an tlawm ngai bakah an fel em em mai a chu kan han postmortem zo zawn chhuahna te khan chu pu awmtea ka tih an hotupa ber pawh chu a zawntu ah te khan a rawn tang a maw tiang kha nia an tlawm ngaihna a pui khawp mai a sawifiah thiam pak chi pawh ni ni pawn ka hre chiah lo ve a chu chu ka lawm a ni tawp mai. Chuan chung bakah hei kan veng chhung kohhran te leh khawtlang mipui Thenawm khawveng te UMA te heng zawng zawng chungin ka lawm a, kan chhiat tawh chungchangah a tir atanga hei vawiin ni thlengin mi thahnem tak mai an rawn lengin hei min la tuam hlawm reng a, heng zawng zawngah hian kan veng chhung UMA, VC te leh kan veng kan thalam khawveng te leh kohhran lam thlengin an chungah ka lawm em em ni tia kan sawi bawk duh nih chu. Thiam khawpin ka hria kei pawn tiang hi lawmthu sawi te hi thil har tak mai hi nia. I thusawi atang khan i u te mihring hmeichhia leh mipa in hmangaihna thuk tak mai te kan han hria tin vanduai achunga Mizo tlawmngaihna ropui zia a tuartu te tana thinlung taka a lawmawm zia te kha a chiang hle in ka hria a, a ngaihnawm ka lo ti khawp mai kha leite te hnahthial khawtlang hruaitu te mipui te police lam te inpekna leh thil tih a kha a ropui tak meuh meuh tin. E ropui lutuk ringawt hei chu maw sawifiah thiam a ni zawk lo a. Saitual ah khan khawi veng nge in nih tak kha kan la sawi lo tlat mai a. Aw chhim vengah kan awm a maw? I kan an veng an ti deuh kher a chhim vengah hian veng hrang hrang hi a awm ve a. Chutah chuan i chhim vengah rau rau pawh chuan kan an vengah hian kan awm a maw? Aw engpawh ni se la kha mipui hriat turin report fel fai tha tak maiin min han pe a, ngaihnawm tak maiin a thinlung takin in vanduaina tawh kan tawrhpui tak meuh meuh cheu a, Pathianin a awmpuina thlamuan zel ang cheu tih kha duhsakna kan han hlan cheu ni, report fel fai tha tak min pe a, kan lawm lutuk e aw. E, kei pawh ka lawm lutuk e. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih a ni a. Kan channel min ngaihhlut sak thintu Zoram chhung leh pawna Zofa zawng zawng te chungah thinlung takin lawmthu kan sawi nawn leh a. Kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak zel turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh che u a ni e.